Vawiin hi February ni 22 2022 thawh leh ni a ni a. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Nimin February ni 21 2022 thawh tan ni khan Champhai District chhung a awm Khawzawl atanga kilometre 20 vela hla Ngaizawl khua te chuan PMGSY atanga an khawkawng siam mektu sub-contractor chungah lungawi lovin a hnathawktute inthiar fihlim tir turin an buk lam an pan a. Khawtlang hruaituten theihtawpin khap tum mah se, Ngaizawl khaw mipuite lungawi lohna hi a nasat tawh em avangin sub-contractor hnathawkte buk chu an thiah sak a. Hetia buk an thiah lai hian hnathawktu tumah bukah hian an lo awm tawh lova, buaina lian tham chhuak pawh a awm lo a ni. Hetiang dinhmuna an din takah chuan Ngaizawl khawtlang hi kawng tha nei loh mai hlauhin an rilru a hah ve hle a. Mizoram sorkar pawhin an mipui mang ang tak te thlamuanin an theihna zawnah hmalak pui mawlh teh se. He thil thleng chungchangah hian thuchiang zawk kan hriat theih nan Ngaizawl NGO Coordination Committee Chairman Pu Andrew-a kan biakna kan ngaithla dawn a ni. He thil thleng chungchangah hian site B lam ti mai ila, sub-contractor thu leh hla rawn tihchhuah tum viau mah ila, amah kan be pawp thei hrih lo va. Kan channel min ngaihthlak saktute hriatthiamna kan dil a ni. Awle tunah chuan Ngaizawl NGO Coordination Committee Chairman Pu Andrew-a kan biakna i lo ngaithla teh ang. Aw Pu Tluang, nia kan lo hriat danin Khawzawl leh Ngaizawl kawng PMGSY chungchangah hian Inkhua in harsatna in tawk deuh niin kan hria thawktute chungchangah. Khawngaihin a chin chhuak deuhin he thil hi min hrilh thei em aw? Kan kawng hi kum 2017 atanga thawh tan tawh a nia. He kawng hi Pi Colini hmingin Pu Rinliana na chhang a. Chuanin Pi Romuanpuiin a rawn thawk a ni. Chuanin hna a rawn thawk tan a, mahse khawl Hemi a requirement an tih ang chi, neih ngei ngei tur ang chi hi engmah hi neih mumal a nei lo a. Aw. Chuanin khami kha rawn thawk a, chuan GSB vel atang khan kan buai tawh a. Umm. A dik lo a ni kan tia chuan lungkel a, khati ang chi khan rawn dah, hei hi kan pawm lo kan tia. Aw. Mahse department lampang atangin A eng pawh chu ni se hei inhriat thiam kan ngai a, a nih loh chuan kan thawk thei dawn lo an tia chutiang vel chuan GSB leh sub-grade thleng pawh khanin laih mumal loh leh phah mumal loh roll lohin tikhan a thawh theihna tur a nih chuanin tiin kan inhrethiam chho zel a. Mahse hei 2021 March thla kha a tawp hun tur a nia, chumi chu 2022 March kha an extend a. Chuan Covid vang bawkin kumin 2022 September hi last date a ni ta a. Chuan tihian kan han en a, a hemi chungchangah hianin Aizawlah pawh vawi duai lo kan chhuk thla a, Minister te pawh kan hmu a. Mahni lawk khanin CE kan zu hmu a, chuan AC kan hmu bawk a. Umm. Chutah chuanin hei kan kawng chungchangah kan be dawng tawh tak zet a ni tiin kan zuk a la. Umm. Chuan Picolini kan be bawk a. Aw. Voice record te pawh kha rawn chhuah hial kha. Umm. Ka tiang kha a nia. Aw. Tunah hianin kan beidawng tawp a. Department lam pawn Pi Muanpui chuanin a zawh kan ring lo te kha min lo ti ta a. Chuvang chuan hei a tih ngaihna kan hre lo a, ani chhuak se midang a chhangtu ngeiin rawn thawk thei se, a zo tur ngei hianin min rawn thawh sak se kan duh a. Chuvanga tianga nupui hnathawk ho kan in lak chhuah tir a ni e. Umm a ni leh maw? Tunah hian inphut ber hi tuna retender leh nge inphut a sub-contractor Pi Muanpui hian thawk tawh lo hrim hrim se in ti nge? Pi Colleen-i a contractor dik tak hian thawk sein tih lai velah kha min hrilh thei ang em? Keini chuanin Pi Colleen-i pawh kan ti kher chuang lo a, chuan Pi Muanpui hi chuanin a zo dawn lo tih hi mahni AC in site a rawn en chho a, i ho nena kan sawi a, tah khanin hemi pawisa chungchangah cement leina tur te ni se, Alkatra leina tur te ni se khatiang ang chi kha i nei dawn em a tia, nei dawn lo, pawisa ka nei hrih lo a tia, chung ho zawng zawng kan ngaihtuah khanin a nei lo han thawh tir reng kha chu awmzia a awm lo kan tia, tunah pawh hianin a thawh sa han en ila Hemi black top chungah hianin hnim te rawn ṭo a nia. Aw. Kum khat pawh la tling lo khatiang ang han thawh tir thawk leh mahse quality hi a chhe dawn lutuk a. Chuvang chuan khawtlang beidawngin e a hna neitu first contractor ina a rawn thawk a nih chuanin pawi kan ti lo a, a ni a nih kher loh pawn midang thawk zo thei ngei tur chu kan duh. Aw. Chumi tur chuan sorkar in nawr a, tin nangmahni pawn in zawng bawk ni te khan kan lo hria a, tak tak a ni em hei hi? Kha chu dawt thu a ni e. Aw, dawt maw? Keimahniin kan zawng lo va, nikumah khanin PWD in Pu Tluangte kha lut turin an lo ti ni awm a ni. An hriat dan a nih chu. Chumi chu keimahni tuna thawk mek Romuanpui Zadeng hianin site a rawn en chho kha a lo ngai thei lo va. Chumi chu na deuh deuhin WhatsApp velah te group ah te lo sawisel ni awm a ni. Chumi chu kan hriat dan chu a ni. Keimahni chuan kan zawng lo. A nih tak chu. Department ah hianin rinna kan la nei. Aw. Anmahni hi hna a ni, anmahni an ti thei turah kan ngai. Umm, ni e, a pawi ang reng khawp mai a. PMGSY road chungchang hi Mizoramah pawh hian harsatna lo tawk neuh neuh hi sawi tur an awm ve fo ta mai a. Nangni chang in ni lo amaherawhchu in in tawh dan hi a thuah thip deuhin a hriat a. I nangmahni pawh in inhawng hle ni te khan kan han hria a social media velah pawh. A chhan chu lung te pawh a thlawn a lak tir tih te thing te pawh khatiang ang zel te khan in inhuam ni te khan kan hria a. Kha kha thil tak tak em mi? Aw ni e, lung hi tun thlengin cheng khat mah kan la lo. Aw, nangmahni khawram chhunga mi? Aw e, kan khaw bul lawk a mi a nia. Aw. Chuan chu bakah han sawi zau deuh hlek ila. Hemi a hnathawk te hianin pawisa an neih loh avangin, ei tur an neih loh avangin cubic te an la a, a ni kuari a mi, khawchhungin kan lei sak thin. Aw, a nih tak chu. Umm tuna an khawl dahna leh an riahna ho pawh hi mimal ram a nia. Ah phei takin engmah khatiang ren ang chi reng reng awm loin tikhan an hmang char char. Aw. Kan khaw bula mi bik phei chu maw. Tuna lung la tura an riahna ho hi khatiang chu a ni. A nih tak chu. Tichuan, tunah hian eng nge a thawh tawh chin hrim hrim tih laiah kha i sawi thei em? Hemi kan kawng hi 12 point something a nia, 13 tling lo deuh hlek a nia. Aw, Khawzawl chu. Chuanin, Aw, Ngaizawl maw? Khawzawl chu Ngaizawl han ti la, Singzawl road atangin peng chhuak a ni ta maw? Aw, aw, aw. Rabung kawng pawh kan ti thei ang chu. Aw aw aw. Chumi chu a nia. Hemi a tisa hi black topping hi a tia, white topping hi chu tlem te meter sawm meter za vel bak a ti hman lo ang a, a la khawih lo hrim hrim a. Chuan kilometer nga vel white topping a awm a, black topping tih tur hi 3.7 vel a la nei. A chanve hmun thum atana hmun khat vel chu zo ve tawh a nih chu kum li chhungin maw? Aw. Nia, thawk chak tawk lo viau mai a, tunah pawh kawng a chhiat em avang hian PMGSY road ah hian kan tlan vak lo, kawng hluiah kan tlan tih hi an awm nawk mai a, hei thil tak tak a ni em le? Umm ni e, Aw. a diak nasa maw? Aw. A dam chhung a diak a tam lutuk a. Aw. Furah pawh hian ruah te sur hnem lutuk a, kawng hlui a nal lutuk tura kan ngaih loh chuanin a nih loh chuanin kawng hluiah kan tlan. Umm a nih tak chu. A ni leh maw? Ei audio leak out ah khan eng emaw han sawi thawi zeuh kha a awm a, Pi Romuanpui Zadeng hnen atang hian Pu Rinliana hian cheng nuai za la tiang deuh thawm thang deuh te khan ri a, khalai kha eng nge thil thlen dan min hrilh chiang thei em? Khami kha chu a a thlen dan, khami a rik dan kha ni deuh ber mai, keini pawn A lak chu kan hre chiah lo, a hnat muang lutuk kha kan zu zawh thlak khanin keimah ngei pawh ka tel ta tah khanin an rawn sawi chhuak a, khami kha an thil sawi hrim hrim hi record loh chuanin Pi Muanpui te ho hemi contractor ho hi kan ring thei si lo a, chuvang chuan khami kha ka ti ta chuan a theh darh pawh kha kan tum a ni chuang lo, hei kan inpiah Nimin vel kan thil thleng velah khanin i thil duangin a rawn kal ta lo kha. Opposition party leader te englo ruling ni lo ho hi kan ka be kual a keimah ngeiin. Chuan chutianga kan tih avang khanin a hei pawh hi Zoram mipui hianin lo hre ve hrim hrim se tha ang. Dawt thu a awm lo a ni tih an hriat ve theih nan kan tia ti khan a rawn dar a, mahse ka duh ai hianin lo darh zau khawp mai a. Umm ni e, hei social media chak tawh si a, e chai a hlawh viau mai a Zoram politics group hrang hrangah te pawh. A politics ang zawnga lo la lut tawk te pawh an awm chho mek a. Politics zawnga lak hi chu kei chu tha ka ti lo hrim hrim a maw? Kan thatna tur kan duh a. Umm. A lehlamah chuan party nep vek ni sia, khatiang tawka lo lak te pawh kha remchang ve tho bawk sia, an in beih dana hi hei hi ni ve tho mai a tiraw. Engpawh ni se khalai chungchangah khan kan zawh leh lawk duh che chu. Pi Colleen-i Zote Bakery maw nu fel tak mai nia kei pawn ka hre amah hi. Chu chu amah kha a contractor ber kha a niin a lang ta a. Mahse Pu Rinliana Assembly Speaker zawm tak khanin a hmingin an chhang leh a, chu chu sub-contractor Pi Romuanpui Zadeng kha a pe chhawng leh tihna a ni ber an maw tunah hi chuan? Aw, a nih dawn hi hei. A nih chuan Pi Colleen-i te tan pawh a va lu hai thlak dawn ve ti laiah Nia, kha. chu chu nia, mahni pawh khan kan zu chhuk thla a ni pawn a tih ngaihna tak kha a hre bawk si lo va. Umm. An hming a hliau kha a hlau, an hlau ve tho sia. Aw. Keini tan kha chuanin kawng kha rawn awm thei se tih kha kan duh thusam chu a nia. Umm, a ni khawp mai. A hming tumtu ni se Pi Kawli a ni. Engkimah hming a che ve tel thei tlat mai a. Chutih rual chuan kan Assembly Speaker Pu Rinliana lo ni bawk si a. Ani pawh hming chhe thei a nia. Pu Rina hi engtin nge nangmahni NGO Coordination Committee ang pawhin Amah in hmu tawh hrim hrim em hemi chungchang velah hian? Vawi hnih kan be tawh. Aw, engtin nge nih chhanna duhawm te in hmu em? Eh, vawi khat kha chu nikum, nikum hmasa zawk anin ka hria tah kha chuanin ni e, hei a thawk chak lo va, midang kan zawng ange tia mahse khami zawn a tum a, hming te pawh min hria ka lo theihnghilh tawh a, mahse engmah thlakna a awm bawk si lo va, kan be dawng tak zet a ni vawi hnih kan kal a, a hruaitu NGO te A VC zawng pawn kan chhuk thla a, chuan yma, yma phei chu Central thlengin kan thlen tawh maw? Aw, a nih tak chu. Tunah hian estimate atang hian sum hi an hmang nasa viau tawhin in hria em le? A sanction amount hi. Hmang nual ang, hmang nual ang. Chuanin thawh loh. DSB vel pawh hi han sawi kai ta daih ila. Aw. Kan JE nen khanin a hmasa zawk tuna mi ho hi chu ni loin Sanghnih leh sawmpasarih sawmpariat vel a rawn awm Upaka, Upaka kan ti mai a, a ni hun lai khanin sum nei lo lutuk kha heng ho hi nakinah thawh GSB zo tawngin bill lak theihna turin siam sak ila, chuanin bill a lak hnuah rawn thawk leh rawh se tiin inhriatthiamna zau tak neiin sum nei lo kan hre bawk sia. Chuvang chuan bill kan lak theihna turin YMA in kan pawmpui a. Mahse pathawh tih reng kha awm bawk si lo. Hetiang vel kha kan nia. Chuan DC velah pawh koh kan nia tah chuanin EE ho pawhin an sawi ho a, an bei a dawng ve tho department ho pawh. Tah chuanin eh inkawng chu quality pawh kan sawi thei tawh lo hei. A zawh chuan quantity pawh hi engtin nge ni ang? Khatiang thleng khan min rawn hrilh a. VC ah joint meeting VC ho nen kan nei a, chutiang thleng chu nia. A hma atang pawhin kan bei a dawng a, mahse tunah hianin thla sarih tha pawh ni tawh lo. Chutah working season han ngaihtuahin fur te kan neih hma phei chuanin hei a rei dawn lo a. Beidawng tak zet kan ni tawh. Umm, ni e, thil hi a pawi ang reng khawp mai a, a tir atangin a bul thut a fuh tawk lo te pawh a ni maithei a, keini kan rawn hriatpui lutuk lo a, inkhawngaihthlak khawp mai a, khawtlang in inhuamna pawh ropui tak zet a, hetiang hi a vang viau maithei a, mahni ram lung leh thing a thlawn liau liau hman tir, contractor te an hman tir a hi Kei phei chuan ka vawi khat hriatna a ni hialin kan ring a, mangan tawp thil te pawh a ni maithei bawk a, ka lai kha in fel ang reng khawpin kan hria a, chuti chung chung chuan tun thlengin kawng tha in la nei zo lo a, sum te chu a daih zan tur sanction a nih laiin hetiang khan tun thlengin mang angin in la au chhuak chu a nih a inkhawngaihthlak hle mai a. Hemi chungchangah hian engtin nge hmalak zelin tum tih kha min hrilh leh thei em? Tunah hianin hi colony manager hi vawiinah zan rawn riah chho a tum niin kan hria hma nimin kan in phone danin min rawn phone chho a, chumi chu kan ngaithla ang a, kan duh kan hmuh hma chu kal kan tum tih ila a ni deuh ber ang chu. A thei ang angin kan la ti ang. Aw, ni e, inkhawngaihthlak kan ti lo thei lo a tih vak ngaihna a vang ang reng si a, kalphung nei a ni bawk si a. PMGSY chungchang te phei chu lehlamah chuan norms fel tak duan a lo ni ve bawk si a. Theihtawpin hman la zel ula keini pawhin theihna kawng te kan nei nih chuan social media te pawh kan lo a pui zel ang cheu ang a tih kha kan han sawi duh a. Nimin khan he thil lo irh chhuahna Mizoram mipui tam zawkin a kan hriatna ti mai la, a thleng ta tlat mai a, chu chu Pi Romuanpuii hnathawk te riahna vela kha Ngaizawl khawtlang rilruna ten in an hriat ni te pawh khan an lang a, khami thil thlen dana te pawh kha Mizoram mipui ten an bengkhawn hle mai a, helai kha min an hrilhfiah thei angem aw? Aw ni e, khami kha keimahni hemi kawng site ah hianin Pi Romuanpuii leh a hnathawh a hnathawktute hrim hrim hi rawn lang tawh suh se tih kha kan resolution kha a nia. Chuan khami kha bawhzuiin khawtlangin hnatlang kan nei a, kan zuen thla a. Chuan hetah hmun pakhat kha chu hei an lo la la chhuak lo a, DC ti mai a, DCIO a rawn kal ho leh Police aiawhin an thil kan thiar chhuah sak a, la thiar chhuah lo awm ho zawng kha khami kha kan la chhuak a. Chuanin tikhan kan chhuk thla zel a, ramri kawn kan ti mai a tah khanin kan chhuk thla leh a. Khalai mi pawh kha an lo la chhuak tawh a. Chuanin tah khanin kan han nghak deuh hlek a, a PWD ni se, a contractor lampang ni se, engmah thu thar kan nei lo a, kan nghak kan nghak kha khami ah khanin kan in control hlei thei lo a, an riahna buk kha kan lo hriah sak a ni, khami kha chu. An in control hlek theih loh vang a ni. Umm, ni e. A, khatianga thiah sak a tih kha chu tum kan ni lo. A hma pawhin kan insawi fel vek tawh maw? Aw. A mihring leh an thil hi chu engmah khawih sak lo a, a anni kha chhuak tur a tih kha kan tum ber chu a ni. Umm, ni e. A, kha video kan lo hmuh ah te pawh khan buk te chu thiat lo ve han tih thawm nak nak te pawh kha khawtlang hruaitute atang pawh khan a awm ding kan han hria a. Amaherawh chu mipui kan inchim tawh chin ai chuan inkhap beh vek te pawh ilo harsa palh te pawh a ni maithei a, tikhan inhriat kha a ni a. Khalai velah khan engmah hliam thawktute zingah han hliam an tuar te leh eng emaw a te an awm ve em? E, chutiang chu tumah an awm lo. Umm, tichuan tha takin a insaseng mai tihna a ni maw? A, aw hmuh pawh kan hmu tawh lo ni e. A zan atang tawh khanin keini chuanin khami kan thu pass kan resolution kha kan hriat tir tawh a maw? Umm, aw a nih tak chu. Chuan enge Pi Romuanpui buk velah chuan enge hmanrua lo inchhawp tiang reng chi te lo la nei hrim hrim em Pi Muanpui hian? Chutiang chu awm tawh lo. E, a ni maw? Bakah han sawi dawn ta ila tunah pawh hianin crusher pakhat a nei a. Umm. A dang in chhawp em em a nei lo chutiangin E, a road ni. roller pakhat bak a awm lo va, JCB pawh hire a nia chu hire pawh a pawisa pek loh hi a ngah mai. Umm. A sawi tur a tam. Aw, ni e. Khang zawng zawng kha kan tum a ni lem lo a. Kawng tha in neih ve ngei theihna turin He kan inbiakna te pawh hi sorkar hruaitu zawm tak tak te beng lo thleng sela an inchak takin hman lak pui cheu tih la kan duh ber kha a ni a. Khalaia kha ke kan rawn biakna chhan ber cheu pawh a ni tih min lo hriatsak kan han duh a. Hemi chungchangah hian Pi Muanpuii hi a khawtlang ang zawngin emaw, han biak pawh theihna phone call in emaw in nei tawh em? A, ani nen hi chuanin hemi chungchangah hi chuanin tuna hemi resolution kan pass atang kei phei kei hi chuanin biak vawi khan mah ka be lo va, ani pawn min be chuang lo va. Aw. A hmain vawi duai lo. A, PWD department lampang nen te hian sawi ho na kan ngah tawh lutuk a. A, thil sawi hi a, ka nei ang, ka nei ang hi a tia tunah pawh mahni AC rawn chhoh khanin Meghalaya atangin labour Ka chah teuh a, a ti tunah tumah an rawn thleng chuang lo. Khatiang fel khan inbiak hian awmzia nei lo. Aw, a ni khawp mai. Tuna resolution in siam hi amah a copy in peng a tiraw? Umm, a kan thawn tawp. Aw, a hmuh pawh lo hmu ngei tur a ngai tailatin social media a darh chak viau bawk a hemi chungchang hi chu. E tlema social media tukverh a dak paih tan chuan hmuh lo theih pawh niin kan hre lo va. E amah pawh hi a tawmim deuh te pawh a niin a hriat a tun dinhmunah hian maw. Tichuan tunah hian Pi Muanpuia thawh in phal tawh si lo a, working season a kha a liam zel bawk sia, khalai kha nangmahni tan pawh lu hai thlak dawn riau kan hria ti mai la, fur ten a rawn nang leh chuan a buai thlak nuai tawh mai thei a. Khalaia kha hmalak tum dan ri ruang ang chi te pawh nangmahni hi in nei hrim hrim tawh em? E, chutiang chuan kan la nei chiah lo mahse hei Pi Colini pawh in a inkawng te chu a thui hlein em? Thla hnih khatah kan zo thei mai dawn alawm te chu an tia, khawl nei tha leh hemi contractor pangngai tak hi chuan rei an thawk dawn lo tih hi chu chiang sa a. Tuna tualpui kawng pawh hi keini buai ang thoin an buai a. Aw. Mahse anni hianin thla thum lekin ti hian an zo fel chu ni deuh tawh mai a maw? Khatiang vel kha nia, khatiang kan ngaihtuah hi chuanin khatiang nena han khai thin chuanin rei thawk turah chuan kan ngai lo. Aw, Pi Colin-i hi mi fel tak mai niin kan hria a. E, i nangmahni kawng hi tlawmngai rawn khawih leh dawn ta sela, buaina hi a awm theiin inring em le? Kan zawt let lawk in ka lai kha. Awm lovang. A pangai rawn thawk tur rawn in set up tur. An rawn in set up phawt chuanin a thei ang tawka thain kan lo welcome anga, kan lo pui bawm bawk ang. Umm. Ni e. Pi Muanpui tan chuan beisei a bo hrih tawh tihna a ni maw nangni? Rawn thawh leh tu pawh tum se khawtlangin dan kha in tum hmel riau tawh a tiraw? A rawn thawh tum mahse hei a zo dawn chuang lo a, tum lo law law se kan duh tawh zawk. Umm a nih chu. Ni e, khalaia kha kan lo hriat dan te pawh a dikna lai te pawh awm niin kan hria a. Eng pawh ni sena hemi chungchangah hian sawi duh tam takin neih kan ring a, min han hrilh leh ta che. Keini chuan kawng tha kan duh a, chu bak chu sawi em em tur ka nei lo, kawng tha min pe theitu tur A tur pawh ni se, siam theitu rawn thawk se tih bak chu sawi tur ka nei chuang lo ve. Aw, inbiakna hun tha deuh mai min pe a lawmawm a. Chutih rual chuan kan inbe ta sa sa a, Ngaizawl hi mi tam tak chuan a awmna te pawh kan lo hre tawk lo va. Tuna hetianga issue lianpui mai a neih chho tak ah hian kan hre ve ni deuh mai a, Mizoram hmun thenkhat a awm te chuan khawngaihin a awmna, a location ti mai la a awmna hmun hma te leh Khawi lam atanga kal nge tih te, chiang takin Zoram mipuite kan channel min ngaihthlak saktute min han hrilhfiah ta che. Ngaizawl hi Champhai leh Khawzawl inkarah kan awm a, chuan kan khaw hnaih ber hi Neihdawn a nia. Neihdawn atangin a hma chuan Meli kan ti thin a, Meli vel kan nia. Chuan Tualpui nen hian Mel, a mel zawngin sawi ta ila Hmel nga velah kan ngai a. Aw. Neihdawm nen phei chuanin a chawlhniah te pawh hei kan inkal pawh thin a. Umm. Chutiang vel chu kan nia mahse kawngpuiah tak hi chuan kawngpui a tlang lo a. Aw. Ke kawng, ke kalna kawng a nia. Umm. Kawngpui chu Champhaiah hian furah hi chuan kan kal tlang thei lo a. Umm. Champhai leh Ngaizawl hi mel kua, mel sawm vel a nia. Aw. Khawzawl hi chu kilometre 20 vel a ni. Khawzawl atanga a tangin a tlang tha zawk. Aw. Tunah hian in engzat vel nge in nih tih min hrilh leh thei a? In zahnih vel kan ni. E, a nih tak chu. E khai, a lawmawm hle mai a, inbiakna hun tha deuh min pe a. Tuna inharsatna in tawh hi e kan sorkar lam hotute pawhin ngun takin an ngaihtuah ngei pawh kan beisei a, inkawmna hun tha tak mai hun chep tak karah min pek avangin kan lawm tak zet e aw. Le, keipawh ka lawm e.